rin na hi nun na ani ziak tu sang te Ronald Johanna bung thum chang som thum pangale thum ruka chuan ti hian kan hmu a pa in fa pa amangaya akuta engkim apeto tu po fa pa ring apiangin chatuana nun na an nei to nima sela tu po fa pathu oilo apiangin nun na an nei lovanga pathian thin ur an chunga a om reng zok ani atia tin pathian chuan afapa isua kan sual ngai dam na chu aron tho zo vek to awangin a thlon liau liawa chan dam na kan chan na Krista chu tu po a ring chuan chatuana nun na an la nei mai thei ani tikuala engamo keima ni lama chan dam na tura lo tho chua lam ni lovin Krista kan aya ron thok zo vek to tu ring tu chuan chatuana nun na an nei to atimia mai zok ani hi pathian thu hi kan bi chian chuan engkim tho zo vek ani to zia thu kan muani mi hring te hian pathian ti lom theina kan nei to mi lova fel na reng reng kan nei lo ani sualin kan lo om vek to zoka chan dam ngai ma ni in chan dam theilo kan ni awangin pathian chuan kan boral hlen phal lovin min hmangai em awang chuan sualaka min tlan chuak thei om chun Krista chu kan ai aron peta ani thil ti sual tu chu diabola atanga chuak ani diabola chuan atirata thil ati sual si a pathian fa palaulan chan ber chu diabola na thote ati boral theina nani tia Johanna thon khat bung thum chang riata kan huang hian alo kal chan chu Krista a tho zo vek alo ni to keima ni a sual betlat thiam lo min chan tir tu chu pathian chuan Isua a bel vekin cross a alo thi pui to ani kha chumia wang chuan Krista a sual nei to lova ruat kan ni reng to Krista thole nun po trom pui tu vek kan lo ni to in sual nei lo mi hring thar hlak angin pathian chuan Krista a chuan min lo mu to zok ani hei hi ani kan chan dam na chan chin tharo pui a thlon top maya mi zong zong ta na pek chu pathian thil ti theina chu mi hring teril ru ang leka lo dong songin kan ni na thar hi kan pom thei mi lo thin ani hi kan ti emo mu thei khoi thei ani si lo awang hian kan ring thei lo fo ani Hebrai bung som pani chang khat chowa kan hu angin Isua kan rin na siam tu le tifam kim tu alo ti anga ane na thun huai rol na nen the thiam tura kan in pek thin lo awang hian rin na kan om thei mi lo ani hi pathian khongai na lam thlir lova kan ngai dan lo champion pui tum zonga tran kan lak tlat awang hian in nial na thlengin ring chuak zok ta thin ani rin na awanga khongai na chandam vek kan ni e heta tak hian rin na ringot tia thil ti soibo anga in soina te a om thin rin na le thil ti hi kal kop tlat ani a then ran thei ani lo amai ro chu rin na lovin engma thil tha ti theina kan nei lova rin na chuan kan thok zok turani Krista a ani zel lo chuan thil ti tha a kan ngai hi engma lo mai ani yang Johanna bung som panga changa chowa khan lali suan chiang takin aron soi kha keima lovin engma in ti thei si lo tin chu wang chuan Krista rin na a om te chuan thil tha an lo ti thei to in rin na chuan alo thok zo to mai zo kani Krista a mi fel le thiang hlim kan lo ni to na ring tu chuan sual akal san zel to maya chu sual kal san na mai po chu thil thati tan na alo ni reng to
mi fel chuan ati tur tha a hrelo theilo thil thati tur ria a ti si lo chu atan sual ani alo ti ang hian karinga lom ti sia thil tha ti si lo chu sualin a om ani zok chu wangin Krista Isua Pathianin minron tlan na kan sual zong zong angai dam to na rin na chuan om ila sual kalsanin Pathianin minda na ang takin thil tha tiin I omang u ring hlel tu le ring lo tu chuan crossa thi kha amulova sual chu anu nemo latitlatin chu tiang chuan a oma a sual zual deuh thin ani Krista rin na omin thiam changin I omang u hetiang khopa Pathian min mangai na hi kan la hnol lui tlat don em niang rom bung som chang som panga tanga som parida chuan ti hian kan hmuwa tir an ni lo chuan engtin nge thu an hrilang thil thachan chin lom om thlen tu te ke chu avamoi em ti ziak ang khan nima sela chan chin tha chu an za chuan an oi vek lo Isayan lalpa kan thu soi tuin nge ring atisia chuti chuan rin na chu hriat na awangin alo om thina tin hriat na chu Krista thu awangin alo om ani le an bengin an hrelovem ni hria ele an thom churam tina athanga an thu chu kol kil thlengin athang chuak ta ti in lalpan mal som cheu ro se